Jerusalem hualani Jerusalem chunga pathian do theina chuan Juda te lulu zia anem hetlek phang animeya Iswa zirtir te an huat le an chunga an nun ron em wangin zangai na hnung ber chu an hnar to a chuta pathianin aven himna chu an lak atangin alakianga setana le Vântirhkohte thilti theina adal sakchin na po alakiang tabuka an nam chu an hruai tu an thlan thunun na hnuaya om tura hnuchhia anita an ril rungai tuana swalte tu dai thei tu tur Krista khongai na an hnar fi thlato a tuna chuan chungchu ne tu anita zok si ani setanan mishing chakna hniam ber le rong ber chu a chaw tho saka mishingin ngai tuana film amang lo ngai tuana film nilovin thinrim na middel le don toina chuan athunun ta zoka annun ron konga chuan setana ang mei ani setana chu an hnam lu ber ni in an sarkar na sang ber le sa kho thunei na sang ber changtu ani ta boka pathian Vântirhkohte chu ti chiat na hna thok tura tir an nia ti chuan temple lung in cher chuan reng om lova ti chiat vek ani don ta ani thupuang tu Johana Christian Gabriela Chungchâng hetiangin a soibok thillo omlok tur thu chu Vântirhkoh mangin a boy Johana hna aron sia tira ti in chu Vântirhkoh chuan Johana hna ke chu nangma le u naw zol nei te le hele khabu pom tu te boy pui kania lom ti in asoya swala khat mishing te hna pathian thil tumron puang tura ron thlan chwa chu pathian papadol tu Gabriela ni hi aro pui hle ani pathianin ama na len tur pawal bik anei saka setena chuan hen hadal sakhi atum ru hlea chu wang chuan a chia hlo te chu Johana ti hlum turin a shwaya ma se maktak meya ama hum him turin pathianin Vântirhkoh atira Johana chan chho ani na a pathian thil ti thena ro pui tak lo mutu zong zong ten makan ti em ema mitam tak chuan pathianin om pui nge ani ti an chianga Iswa Chungchâng a soichin te po chu adikani ti an poma ama ti hlum dan zong tu te chuan an hlawa anun na lak tuma beile po an ngam to lova Iswa tan tor chu phalsak ani ta zok ani amel maten diklo takin an social china anu deuh loka chuan thliarkar khohar taka hno chhuwa ania chuta chuan lalpan Vântirhkoh tirin heleya thil lo la thleng tur te le top na hun thlenga kaushan om zel dan tur anung tol na te pathian ati lom zela din mun ala lua tur le atopa hne tu tur nen lam puan anita ani wana changin Vântirhkoh ro pui tak chu Johana hna alo kala a hmelan dan ro pui tak chu van ro pui na du thu sam ang mei na enga Johana hna chuan pathian kaushan Chungchâng thu tui pui om tak mu tirin an la tur in be na rap thlak tak po a hma a tarlan ani boka Johanan a hmu dan chuan fia na khir tak an paltlanga fia le ti varni in atopa chuan hne tu te lo ni ta in pathian lal rama ro pui taka chandam an ni ta ani pathian kaushanin atopa hne na achang lai Johana hne na entir lai chuan Vântirhkoh mel chu limna lo eng zual zelin aro pui na sa em ani atopa kaushan chan chhuwa lai Johanan a thlir chuan in lar na hmu tir ni in thil hmu ro pui tak mol chu ngai to a na sataka zale chi chungin Vântirhkoh chu chibei buk turin a kebula a bok khupa Vântirhkoh chuan kai tho ngalin nem te a zilin heti chuan ti su khai ke chu nangma le u naw Iswa shatir na thu pom te boy pui kania lom pathian chibei buk zok ro Iswa shatir na thu chu shillok na thlaraw ani sia atia ti chuan Vântirhkoh chuan Johana chu van khopui chu a moina le aro puina eng nen a hmu tira khopui ro puina a hmu chuan Johana chu a hlimin nuam ati ema a hma Vântirhkoh zilna pokha a she chang talova
pathian chi beibu ka buk turin Vântirhkohte bula chuan a bok khup le a ani chuan nem te in a zil le a heti chuan ti su khai ke chu nangma le u naw zol nei te le hele khadhu pom tu te boi pui ka ni alom pathian chi beibuk zok ro ati a Krista thucha puang tu chu tuipui hualvel thliarkara Johana aom lai lo kalin ama in puan chuana makber chu apeta ani Vântirhkohte chak tak Johana hnena hriatir na thu petu ka tu dang ni lovin ama Isua Krista nge ani ake ding lama tuipui daya ake vei lama khomwal rap khan setena nena indona ro pui thil thlenga achetna atar langa adin mun khan leipum pui chunga athil ti theina le thu neina a entirani huntina in beina chu alo zual zela chutiang chu ani zui zel pokang atopa phei chuan thimtil ti theina chuan na men lo takin a vor to pala thlengdon ani setena chu misual te nena tangrualin khovel pum pui le thutak mangai na nei lo ko shan te chu abum don ani ma se Vântirhkohte chak tak chuan ngai ven thaturin angiat lata ani chu thutak do dal tura setena tanrual pui tu te chunga thil ti theina le thu neina lantir tur ani kumzabi som pathum na vela khan pop thil ti rap thlak ber chu siam ani thimlal le pop shui shuaite anin thurwala an ro rel ruk na zinga setena le a haute chuan misual te ru ru an duang zong zong in an kwai hera ma se an hmu theilovin Vântirhkohte an ding vea an dan siam bol hlole an thil ti mishing te hmu atana rap thak lutuk chanchin te an lo ziak zela Protestant siam that na chu setena inkhom na hmuna ro rel tu puan zar chu sang taka zar ania kalsual na chu ne tu chanchangin akal zela pathianin an hnena ape khongai na zara siam thatu ten thimlal sipei te chu hlotling takin an dole ta siam thatu te hun laia thil thleng te kha kama entir ania van eng met mitura setena thil ti theina le misual te tangrualin an beirun na chu lalpa Isua le a Vântirhkohte na sataka tuipui chungin an thlireng ti kashia a Luthera ni khachu university le khabu da na hmuna le khabu te endik lain Lutheran Latin Bible a hmuchuaka za na le makti na nen a phek thiang hlim te chu akewa mar phurang le thin phudup tup chungin mani tan ngei nun na thu te chu achhiara chol de tin heti hian a au chuak ta a o hetiang le khabu hi keima pualin pathianin min han pe hlo mei se o ti in wana Vântirhkohte chu akianga an oma pathian lal thu thlenga tanga eng zung lo chuakin thutak ro hlu te chu asia thiam thei turin puan anita ani mel maten namdan le pi pu te thu ro chia an soi moemo pop thu nei na tran chana tan an choi sa ne molain Luthera ero chuan Bible le Bible chau ti mangin alo chang thunga heta hian hnial kalna an chan theilo te a om chu wangin ti dan phung le pui thu na a thlak boya tang te chuan athi sen chwa sak an du thunga ma se Luthera khan an thin rim shik thlang na meya atang big lo pathianin atan na tho tur anei saka wana Vântirhkohte chu ama hum him tura tir anni heta hian mi pakhat chau pui thiam te le mi pui te thin rim na chau chuak tu a om ani churin na thu chang turin Osperga ko ani ko na chu azoma khovel ti khur thin tu te ma chuan ngetle zam haulovin adinga beram no nun nem sakei baknerwalin andan chepang ani chungin thutak trana Krista tan zam haulovin ading chuaka thutak zara phurna thu soi thiam na thiang hlim nen arin na chan thu chu asoita ani huai sen taka thutak tran tu chu manro chi shang shang manga ngoi tir tumin an beya fakder na le thlem na ne na bein mun sang le zaom na chantir turin an thlema ma se ani tan chuan thutak leina atan
nun na le choi moi na ten hlut na an nei ve lo pathian thu a hriat thiam na chu chiang le fia zawk alo ni ta zela pop thil ti dik lo le lem hlet na le vervek na chiang zawk a hriat na aneya a hmel ma te chuan vozama arin na phat san tir dan kong an zonga ma se thutak hum him turin wai sen takin adinga pathian rem ti zong ni don phei se chuan rin na awanga thi turin ain peya tlom san chu a hnai lo mei pathianin anun na aven himsaka ama ompui turin Vântirhkohte atira in hiana thlipui kara po him takin ashwaya amel ma te thinrim na le thil tum chu atlol zowa worms muna rorel tu te mit khati men chuni se anjinga pathian Vântirhkohte lawoma kalsual thimna dang tura engzung lo chuak te khamu in thutak dong turin anri ru te le thinlung an hong ngeyang melengthena grinies kha pop nungzui doctor thiam ne na inkom ngai takania ma se a sermon soi chu makati dewa wangin ani chu apana thutak ado dal to lo tur thu a shilta ani pop nungzui chuan a thinrim na chu a thubri a ma se lalber hne na a thlen ngal thuaya nial kal tu man phalna alata ani melengthena an ina a hon chuan akal tak nu lok khan officer ten grinies sa umzuin muntin reng an dap thu shil ania a chian pa chu a him theinan lalpan a Vântirhkohte thiang hlim chu Chhiartu lok na thu shil turin atira ni ti a ring het mia ani pilgrim father hote mi roma omin harsat na hnuaya pilgrim father hote an oma ma se pathian an rin na le mangai na a thang lian zoka pathian thutiam te an ringa an mang an lain pathian poin akal san lova an mani ti chak tur le tranpui turin Vântirhkohte atira pathian kutin tuifin ria ral ram lamakala omhun khwara an thla te thlenga thlamuang taka pathian biak theina ro chun tur siam tura ako hmuna chuan pathian hroyang zelin tim lovin an chuak ta a thupuan bung som palia Vântirhkohte pathum te chu Krista chu atum hni nan alo kal le dona chandam tura thil ti theina nen aniang chu thil lo thleng tura ta na mishing te buat sei turin Vântirhkohte pakhanna pahni na le pathum na thu cha te chu aron thona heng Vântirhkohte hian thutak puma thil ti theina nena khovela chanchin thapwang tu te chu a entirani William Millera pathian chuan Bible ring lo mi lo nei tu pakhat William Millera thinlung chu shilok na thu zir tura kai har turin a Vântirhkohte atira pathian Vântirhkohte chuan chu mi chu ariu ru kai shwaya pathian mi te ta na shilok na hria thiam phak ruwa lo chu a hria thiam theina na honsak turin an tlo fo boka thutak khaidiat in tran na chu pek ania pathian thu ngai san na le makti na a kha thlengin a in dot chho zel dan zong tura kai shwai ani bok pathian Vântirhkohte chuan William Miller chu a rongbol na apianga an zui zela a huai sena azam lova achunga thucha puan tur in ngat chu laumia lovin apuanga Christian inti tam takte le khovelin ama chu dovin setenan ti boy ma se asom tu apiang hna chuan ashil zela pathian chi ula choi moi ro u aro rel hun chu alo thleng ta ti thu chu muntin renga apuang ta ani thil swal pochuak tu hian thu cha hnial chau atum lova asoi tu po ti boral atum Miller chuan pathian thu hi angai thlatu te zom ti ratuma an swalte azila mani indu tok na riu ru alo buaya athu siam tak hian huatna akai chuaka caution member ten athu soi an kalna an tilanga hei hian miri ruten omzualte ati huaya an tuma ru ta hlea inkhom na atanga alo chuak chu tha an lo tumta a ma se mi puizi nga Vântirhkohte an oma pakhat chuan mishinga insiamin lalpa chia lo ban chu achela mi pui thin urzi nga ta ashwai chuak ta ani
rongbol tu tam tak chuan he chandam na thu cha hi ma ni ngo chuan an pom lovanga apom tu te poin an sot pui vak lo mi te thi sen mo chu an chunga a omani thushil tu te le mi pui tang rualin van lam chuak thu cha chu an do dala William Miller le ama na tho pui te chu an ti du da a pathian ne na tanga thuron te fia taka apuan chu a athungai thatu te hne na thu tak siam tak tak te asoi chuan mi hne theina anei lo nan a chungchang thu dik lo tak te an the dar chiama achunga thinrim na sa tak lan tirin inkhom na mun a chua san hnu te chuan ama tha tumin an lo chang ruwa ma se Vântirhkohte chu anun na veng him tura tir an nia mi pui thinrim laka kong him lama an shwai ta dei ani